Chanchin Tha Johana ziak bung 18, chang 36 atanga chang 38 zo hian i lo chhiar ang. Chanchin Tha bung 18, Chanchin Tha Johana ziak bung 18, chang 36 atanga 38. Isuan, Ka ram chu he khawvela mi hi a ni lo. Ka ram chu he khawvela mi hi ni sela, ka chhui hruaite an bei ang. Judate hnena peka ka awm loh nan, nimahsela, ka ram zawng heta mi hi a ni lo, a ti a chhang a. Tin, Pilata hnenah, Chu, Lal i ni elaw? a ti a. Isuan, Ni e, Lal ka ni asin. Thutak hriattir hi ka pian chhan leh khawvela ka rawn kal chhan a ni. Tu pawh thutak a mi apiangin ka thu an pawm thin, a ti a. Pilata hnenah thutak eng nge ni? a ti a. A dang i lo chhiar leh ang. Tirhkohte thil tih bung 60, chang 31 atanga 34 zoin i lo chhiar leh ang. Tirhkohte bung 60 chang 31 atangin. Tin, anni chuan, Lalpa Isua ring la, tichuan chhandamin i awm ang, nang lei chhungte nen, an ti a. Tin, a hnenah leh ina awm zawng zawng hnenah chuan Lalpa thu an sawi a. Tin, chumi zanah, chumi lai la la chuan a hruai a, an vuakna vualte chu a silfai a. Tin, a ni leh chhungte zawng zawng chuan baptisma an chang ta nghal a. Tin a inah hruai chho va ei tur a hlui a, tin Pathian an rin avangin a ni chu a chhungte zawng zawng nen an hlim ta em em a. Philippi khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn lo chhiar leh ang, bung hnih chang nga atanga chang 11. He rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tlawka awm chu thil thlak hlelh hleh thei a ruat lo va, mihringte anga lo piangin buai anga insiam a, amah lem a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hiala thu zawmin a lo awm ta a, Kraws-a thihna ngei chu. Chu mi avang chuan Isua hmingin mitin vana mite, leia mite, lei hnuaia mite nen an chhingchhit nan leh Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu Lal a ni tiin lei tinrengin an puan nan Pathianin ani chu nasa takin a sawi mawi ve ta thung a, hming zawng zawnga hming chungnung ber chu a pe ta a. A thu kan chhia te Lalpan kan za tan mal min sawp sak rawh se. Thupui hi sawi tawh angin a hlu hle mai a, Hlau suh ka awmpui che tih a ni a. Chuvang chuan zan inah hian khawvela hlauhawm zawng zawng chunga thuneitu, hlauhawm zawng zawng ai pawha hlauhawm, Lal Isua Lal a nihna thu hmangin Pathian thuchah a tawp ber sermon atan han sawi kan rilru ka ni. Zanina kan thupui tur chu Isua Krista chu Lal a ni tih hmangin Pathian thuchah kan sawi dawn ni. Pakhatna atan chuan Paula chuan Korinth thawnhnih bungli changa ah Mahni chanchin kan hril si lo. Isua Krista chu Lalpa ni tih kan hril zawk a ni, tih a lo sawi a. Tirhkohte theology pawimawh tak chu Isua Krista lalna leh thuneihna puan chhuah Ramhuai leh sual thil tih theihna chunga thuneitu a nihzia mite hnena hriattir zel a, thlaphang leh lungngaia awmte hnenah pawh Pathian thil tih theihna leh a ropuizia puan chhuah hi an hna ber a ni a. Chuvang chuan an thupuana hi a ril hle mai a. Hei kan thurin number parukna chuan Thlarau Thianghlim Pa leh Fapa ta lo chhuak chuan mihringte chu chhandamna changtu a siam a, an sualzia leh an chungpikzia a hriatchhian tir a, Isua Krista chu an Lalpa leh Krista hriatna kawngah an rilrute ti varin, Isua Krista chu an Lalpa leh Chhandamtua pawm tura ngenin pawm thei turin a pui a tih ziak kan hmu a ni. Kan thurin number parukna a kan thurin hi phuahchawp a ni lo va. Bible-a mi chat chat zel lak chhuah a ni a. Chuvang chuan Isua Krista chu an chhandamtua pawm tura ngenin a tiin a dah lo a ni, a ziak lo a ni. A hmaah chiah khan thil pawimawh lutuk mai dah a nei a, Isua Krista chu an chhandamtuah ti lovin An Lalpa a ti hmasa te te a, leh chhandamtua chhandamna a dah hmasa lo va, chhandamtu lalna kha ringtuin a rin a, a nuna lal ber atana a rin phawt chuan hlauhna lakah pawh ni se, retheihna lakah pawh ni se, manganna lakah pawh ni se, chhandamin a awm ang a, thlamuanna a chang dawn ni tih hi Bible-in min khaw hmu a ni. Chu thurinah pawh a rawn ziak a ni. Mahse Mizo theology a lar ber chu camping-ah chhandamtu a pawm la chhandamin i awm ang tih hi a lar ber a ni a. Chuvang chuan a pawm pawh khan pawm tlang a har pawh har lo. Thu chunga chhandamtu a lo pawm mai kha thil har a nih lo vangin kan pawm mai zel a, kan da leh mai zel a. Pawm pawh kan awlsam a, thlah leh pawh kan awlsam a ni. Chutiang chuan Isua chhandamtu a pawm hi hu rangva mual ang kem mek a, zu rui mu hle hle khuh zu chhir tho ila, Isua i chhandamtu i pawm em ti ila, har a ti miah lovang, rui chung pawn pawm e a lo ti mai ang. Amaherawhchu I duh ber, i thlakhlelh ber zu ai hian nangmah lal berah ring dawn ta la, i pawm em? Tih la a buai nak tawh ang. Chuvang chuan chhandamtu a pawm hi thil har a ni lo. Mahse lal ber atana thlan a rin dawn chuan zawhna a awm nak mai a ni. Amaherawh chu zalina ka sawi lan duh chu Isua Krista lal bera thlangtute an chhe ngai lo tih hi zalina ka sawi duh chu a ni a. Chhandamtua kan ram chhiat chhan ber pakhat nia ka hriat chu chhandamtua pawm kan tam lutuk hi a ni. Harsatna laka min chhandamtua pawm mai har kan ti lo va, kan natna laka min tidamtu atan pawn kan pawm mai a, kan chhungkaw buaina laka min chhandamtu atan pawn kan duh a, mahse kan nuna kan ngaih pawimawh leh kan dahlut ber aia lal ber a rawn nih dawn chuan har kan ti a. Chuvang chuan a tawpah kan thlaphang leh a kan buai leh thin tih Pathian thui min kawh hmu a ni. Chuvang chuan Bible-ah hian Isua i chhandamtu ah pawm la chhandam i ni awm ang tih lawk a inziak hi pakhat mah hmuh tur a awm lo a ni. Chhandamtu ah pawm la chhandam i ni awm ang tih a inziak lo va. A hmasa lal tih hi a dah ngei ngei a, chhandamtu a pawm tur chuan a nunah lal ber atana a lo rin emaw, a lo thlan emaw hi a ngai ngei ngei a ni. Chu chu Bible min kawh hmuh dan a ni. Hei hi zaninah kan hriatfiah pawimawh hle mai a, thlamuanna chang tur chuan kan nunah hian lal ber atana kan rinah mahni nuna kan thu tawh loh, Kan nunah keimahni kan thu a, thuneihna kan neih chhungah keimahni kan lal chhung chuan hlau suh ka awmpui ang che ti taka hi chan a har. Mahni thu a tlan te Lalpan a thlamuan ngawt ngai lo. Tih hi zanina a tawp a sawi lan ka duh chu a ni. Mahni thu a tlan char char, mahni nuna Lalpain thu a neih miah loh, mahni thu em em mai te Lalpan a thlamuan ngai lo, mahni nuna mahni thu ngam tawh lo, thutlukna siam ngam tawh lo, tuarna leh harsatna pawh lo thleng dawn se, Lalpa ka nunah hian Lal ber ang che, i thu ni rawh se titute hi Lalpan an mang a nia thlamuan thin. Chuzangin a pawimawh lai tak chu a ni a, Pathian hi thlamuantu chu a ni ngei mai. Amaherawh chu thlamuan mamawh apiang hi a va thlamuan ngawt lo va. An nuna mahni lal leh mahni thunei, mahni duhdahna tlan ngar ngar te hi Pathianin va thlamuan ngawt pawh a va bawk lo a ni. Chuvang saw zaninah hei kan hriatfiah pawimawh hlein ka kia a ni. Pathianin thlamuan a thlamuan thin te leh hlau suh ka awmpui ang che. An hlauh ni te an thlaphan ni te a a thlamuan thin te chu an nuna anmahni thu ngam tawh lo. Lalpa thuneihna hnuaia insubmit te ngei hi Lalpan an thlaphan nia thlamuan thin a ni. Chu zainah hian thil pawimawh tak mai a ni tih kha rilruah lo awm se tih khan sawi lang duh a ni. Le, chu chu a nih avangin Pathian lalna hnuaiah tluk luh hmasak a ngai hle mai ni tih kha kan rilruah lo awm se la. Hei, tirhkohte thil tih tuna ka chhiar kha bung 16 kha kan hriat tlan ka ring a thu lar tak mai a ni a. Paula leh Sila lung in an tang a, tichuan an zai a, an tawngtai a, Pathian an fak a, lung in a lo chim ta a ni. Thusawina pawh kan sawi lar pawl a ni. Tichuan lung in a lo chim a, tang te an tlan chhuak dawn ta mai si a, tang vengtuin a duty a hneh ta lo va, a hlauthawng ta a. Pu te u chhandama ka awm theih nan eng nge ka ti ang? tiin zawh ta a ni. Helai hi sermon tu tam berin thlarau chhandamna ang zawng hian he pa hian a va dil, a va ngen ang hian kan sawi thin a. He Jentail pa hi thlarau chhandamna introduce a ni lo hrim hrim, engmah a hre lo he pa hian. Isua chanchin pawh a hre lo he pa hian. Chuvang chuan thlarau chhandamna lam lam kha, kha lam kha a tan hriat phak a ni lo a ni. Hei khawchhak lamah rawngbawlin kan kal thin a, team hovin an tawng dan kan zir kan zir a, khawchhak lama an tawng dan pakhatah chuan a khaw hming ka sawi lo vang a, i ti em an tih chuan ka ti lo an ti ve mai lo, ka ti lam lam lo an ti mai. Ka an zir thin a team ho hian ka fiamthui ka sawi thin a, ka lo uar leh thin a, tunah pawh khan a lam lam lo kha kan ti ve leh dawn a, a bawithlak khawp mai a. Khawchhak lamah khian hei Mizo hnahthlak zingah pawi te an lo tam a, Eden huan chungchang ka sawi pawhin camping ah hei pawi tawng hi a thluk hi a nem a, awn a, tiang chuan hei tunah pawh hian ka sawi ang ka ti ka theihnghilh a, ka sawi chhuak a, ka hre chhuak leh a, hemi zawh chiah hian thawh leh nia Lungleiah camping turin Second Battalion MAP ah kan phei leh dawn a. Chumi zawh veleh chuan kan rawn haw phei anga ni khat chiah, haw phei ni chiah kan awl anga tukah Khawzawl venglaiah crusade turin kan chho leng a. Chumi zawh lehah chuan December thla a lo deng a, tah chuan Siaha ah crusade tur bawkin kan phei leh dawn a. Tiang chuanin Christmas chu a lo ni chho ta mai dawn a, tiang chuan kan hun eh kan hmang dawn a, tah chuan intawngtai puina kan han ngen seuh a, hei Pathian khawngaihna avangin camping ah nen kan taf khawp mai a, a sang chuan chauh chang a tam ve a ni, chungah chuan intawngtai puina kan mamawh hle mai a, a bik takin keimah hi eh Hei kan aw te hi chhang thei tawh lem lo va, Pathian khawngaihna zarah kan au pawp tawh lak lo a. Mahse aw chhang si lo, aw thing deuh hian, tial deuh hian a awm ve reng thei mai a. Hengah te pawh hian ngaihthlak a hrehawm duh a, aw tha te kan mamawh in tawngtai puina kan mamawh a ni tih kha kan ngen nghal law law ni se. Tah chuan. Eden huan chungchang ka sawi a, Evi hnenah rulin a va thlem khan, Huanna thing tin reng rah te hi in ei tur a ti lo, a ni lo a ti e law tih ve mai tur kha Bible ziak hian an lehlin dan ah hian pawi tawng a lo tel a ni hi te ka tia, an khua kan kem laiin in tawng a tel a ni, in ei tur a ni lo a ti e lo maw? A thu kha awn raih mai a. Setana hian pawi tawng hi lo thiam hmasa a ni ka ti a, an nui a za khawp mai a. In ei tur a ti a ni lo, a ni lo a ti e lo maw a ti a, tikhan a va thlem kha a nia, a thu kha a va ti lungleng thiam khawp mai a. Hemi chum hian le helaiah pawh hian he he tang vengtu hian a duty a hlen lo vangin punishment eng emaw tawk tur a ni a, court martial emaw Tang an tlan chhuah kha chuan he pa hian thlarau chhandamna a dil lo va, an pu an ai lalte laka himna kha a dil a ni. Kan pu kan aia lalte lakah hian engtin nge ka him thei ang? tiin a dil a, Paula chuan tiin a chhang ta a ni. Hei Hebrai original ah chuan an tia mithiam ten, Helai ziak hi Isua Krista chu Lalpa a ni tih ring la ti ni lovin, Isua Krista hi in pute lakah pawh thuneitu, lei leh van lal ber a ni tih ring la, tichuan in pute lakah pawh he lal hian a hum thei ang che tih an hrilh ta a ni. An pute aia lal zawk chu kha Nazareth tlangval kha a ni. Hallelujah! Pathian rawh rawh se. An pu ten an hremna tur ngei ngei an pu te chungah aia lal zawk kha Isua Krista kha a ni tih an khawhmuh ta a. Tichuan Isua Krista chu lal ber a ni tih a ring a, baptisma chang a, an chhungkuain an hlim ta em em a. Action an la lo tihna anih chu. A va lal tak em Isua Krista kha. I chunga lal te ai pawh a lal a ni a, thlamuang takin awm rawh. Pathian fakin awm rawh se. Isua Krista hi lal a ni. Tih hi zan inah sawi lan ka duh chu a ni. He thu ka hmuh hlim, sermon tura ka dawn hlim hian a mak khawp mai a. Hemi ka dawn hlim hian sermon tur ang pawn ka la dawng chiah lo va, ka mimal nun angin ka dawng thin a. Tah chuan kan dawng kha Ah, hei kan chhungkaw testimony bawk han sawi leh ta ila, kan nu hi management thiam tak mai a ni a, crusade ah chuan ka sawi tawh a, amah hi a MA Sociologist a lo ni a, tichuan amah hrim hrim hi KTP ah naupan lai tleirawl lai tanga inhmang chho, Vairama lehkha zir an awm chhung zawng zawng a nungchang nungchang tha lawmman dawng thin khawpa miten an an zah a ni a, nula puitling a ni ka neih hnu hian hrethiam mai ang, nula puitling tak tak a ni, engkimah puitling vek tawh. Chutiang chu a ni a, engkim hi a fel thlap mai a ni. A rawn lawi lu atang kan inchhung reng reng hi thil inrem zawng zawng hi fel thlap mai. Hei kan Deputy Speaker Zomuana pate deuh phei chuan a hlau hian a hlau a, an inlen hleih bawk sia, a ni lo nulian bawk sia kan nu. Tiang chuan nulian pui mai a nia. Sum chuang hian a ingai lo va. Kan inneih kum sawm chhung, tunah hi kum 12 vel kan innei tawh a, kum sawm chhung khan a thuamhnaw lei hi vawi khat mah ngen lo, a puitlin dan chu kheng kheng mai a, pui tak a ni. Kum sawm chhung khan thuamhnaw lei hi vawi khat mah ngen lo va, lei tur ka tih pawhin nangmah mipui hmaih ding a nangmah ni mamawh zawk a ti a. Malsawm dawn tumin Pathian ram kan pe lo. Lal a nih avangin kan pe a ni. Thiam rem rawh se. Sum sungah pawh lal a nih avangin kan pe a ni. Sum hi mi tam tak chuan an nei a, Isua lal a ni tih hrechiangtu chuan a siamtu Pa Pathian an nei ve thung a ni. Hallelujah! Pathian rem rawh se. Chuvang chuan zainah hian chutah chuan sum min rawn pe ta, envelope var hian an rawn tuam a, hei envelope pangngai ni lo, a aia lian ang chi hian An rawn tuam a, var hian ka kiang thla ka nun eng nge a ti a, pawisa ka ti duh tawh lo, Isua Krista chu lal a ni, ka zu ti a ni. Tichuan kan pahnih kan tawngtai dun ta a, mittui nen, Isua hi lal a ni, engkim chungah thuneitu a ni. Amah aia lal kan chhungkua awm chuan a ropuina kan hmu lovang, a lal berna zelah a ropuina kan hmu dawn tih kan puang chhuak ta a ni. Tunah hi chuan a hrethiam tawh khawp mai Pathian khawngaihna avangin Isua Krista hi lal a ni. Zainah hian i pe tam emaw tam lo emaw Isua i lal a ni tih hi lo hre phawt la. Thangthat lak tum leh hmingthat tum vang ni lovin lal a nih avangin chibai kan bawk tur a ni. Thuneitu a ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Engkim chungah thuneitu lal a ni tih Bible-in min kawhhmuh a. Chuvang chuan Zainah hian Bible-ah pawh chhandamtu a pawm la chhandam in awm ang tih tawp a inziak ngai lo va. A hmaah lal a inziak a, lal ber atan i rin chuan chhandam in i awm ang. Thlarau chhandamna mai chauh a sawi lo. Soteria an ti Hebrai tawng chuan Tin Greek tawngin sozo te an ti a, chu chu kan financial thleng hian, kan eizawnna lam thleng hian rim taka emaw hlemhle taka kan va thawh chhuah hlawk kan tum vang pawh ni lovin kan mamawhna chat chat zelah che turin Lal ber atan ring turin Lalpan a duh che a ni. Lalpa pem rawh se. Kan ngah viau lam a ni lo va, kan nei tam viau lam a ni lo va, kan mamawh nei thei tur khawpin Isua hi a lal a ni. Lalpa pem rawh se. Zui tlak khawpin a lal a ni. Chan pui tlak khawpin a lal a ni. Rethei pui tlak khawpin Isua Krista hi lal ber a ni. Lal a ni tih hi zaninah Kan ngaihtuahna a lo awm se tih ka sawi lang duh a ni. Paula te theology chu zirtirte chuan Isua lalna hi an puang ber a, i hei mihring kha leh Setana kha an va cho, an va challenge tawp mai ni, an thusawi reng reng hi. Pentecost ni ah te khan Thlarau Thianghlim a lo thleng a, mak tiin Juda mipui an rawn pung khawm a, an rawn en a. Petera an ding ang teu tawh a, Nangni Israel te u, In duh lova inkhen beh kha Pathianin Lal leh Krista nih fawmin a kai tho tih Israel hnam tin hian hre mawlh rawh se. An ti piap piap mai a, Isua lalna hi an hre chiang a ni, an hmu chiang a ni. Chuvang chuan Zion-ah pawh hian engati nge kan thlarau lam nun a chauh tih chuan kan beih vak leh vak loh lam a ni lo va, Beih vak theih loh hun pawh kan nei ang. Hnathawh hun te, rawngbâwl hun te beih vak theih loh hun pawh kan nei ang a. Mizo chu hei kan Kristianna quality hi fuh tawk lo ka ti a. Beih vak a thlarau mi nih kan tum a. Pathian thu neihna hnuai, Pathian thu zu hriat chianna thlarauna hi Kan hlamchhiah hle in ka hria. Pathian thu tak zu hriat chian atanga thlarau mihna hi a hlu lai ka tih chu a ni a. Helai pawh hian enge kan hmuh, Bible a kan hmuh dan chiang tak han sawi ta ila, Chhandamtu atan chauh ni lo, Chhandamtu kha ka duh zawng ka hmangaih ber, ka ngaih pawimawh ber ai pawha Lal atana ka rin phawt chuan Pathianin min thlamuan ngei ngei dawn a ni tih hi Bible-in min khawhhmuh a ni. Mahse, Zephyr-a fiamthu hi kan ang ka ti a, Mapuia a tawngtai tak tak mai a fiamthu ah khan, Aw Lalpa, ka rawngbawlna hi rawn chhawm nung la, rawn ti nung deuh deuh la ni mahsela, ka sum lak luhna hi chuan rawn inrawlh sum che. Ti daih. A tawngtai dan kha fiamthu mah ni se a va han a va han tun lai aw ka ti a Mapuia fiamthu kha. Dik tak chuan kan rawngbâwl a tinung tur pawhin kan duh a, mal min sawm tur pawhin kan duh a, mahse amah aia kan ngaih pawimawh a rawn chhiah a, amah zawk a rawn lal dawn tak tak chuan har kan ti leh thin. Chuvang chuan Zainah hian Sam ziaktu chuan, Aw kul kawngkhar te u, in lu chung te kha chawi sang rawh u, nangni kawngkhar hlum te u in khai sang rawh u, tichuan ropuina lal hi a lo lut dawn nia. Ropuina lal chu tunge ni Lalpa chak tak leh thil ti thei tak, indona thil ti thei tak chu a ni. Zaninah hian chhandam che a duh ringawt lo, nangmah chhandamtu che, i sual ngaidamtu che, silfaitu che hian i chhungah lal ber nih ve hi a duh tawh a ni. Hallelujah! Lal ber nih hi a duh ve tawh a, lal atana i rin phawt chuan i sum leh paiah chhandamna a lo thleng ang a, I in leh lovah chhandamna i lo thleng ang a, i lut lei chhuak Lalpan a veng ang cheng a, i hawng lam te, i chhuak lam te chu Lalpa thlalak in a chenchilh tawh dawn che a ni. Chuvang chuan zainah hian chhandamtu a duh ringawt, Lal atan a duh si lo, a la rawn lal dawn a, hnawk ti si te an thlamuanna zawng a, an hmu zo lo a, a tawpah fakna thlamuanna an zawng a, Tute emawin an fak vel hian an thlamuang mai mai. I va ti tha ve an tih hian an thlamuang a, chunglam thlamuanna tak tak ni si lovin, Zainah hian chunglam thlamuanna ni si lovin, miten min fak avanga thlamuanna infak tir a tunlai pheiah chuan Lal Isuan a sawi hi ka hre reng thin. In hmaah tawtawrawt ham tir suh u, tawtawrawt an ham tir a, mahni leh mahni infak tirin tikhan kan tlahna chu chuan kan inthlamuan chawp a, chuvang chuan Pathian thlamuanna tak tak te chu e rilru hian a sawi thiam ngai lo a ti alawm Bible-in rilru reng reng a hriat sen loh. Pathian thlamuanna khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua vel che kal che. Pathian thlamuanna hi rilruin a sawi fiah phak ngai lo. Hetah hian chunglam thil ti a lo thleng a, khawvel hian a nunna pawh thiam dawn mah se, an thlamuang thin lo bawk em rawh se. Chu chunglam thlamuanna, hlau suh ka awmpui a che, hlau suh ka thlamuan a che, Pathian aw lo thleng tur chuan chhandamtu atan chauh ni lo, Lal ber atana rin a lo ngai a ni tih hi Pathian thui min kawh hmu a ni. Chuvang chuan zan inah hian. Chhandamtu atan chauh ni lo, Lal ber atan keimahah hian Lalpa, umm, nangmah ni lo daltu, nangmah aia dah pawimawh ka neih chuan thiat ang che tih hi zan inah kan thupui tur chu a ni. Nangmah lo lal ber ang che tih hi he Pathian lalna hi min a hriatchian tak tak chuan a nunah Pathian dang an awm thei lo. Paula'n an Pathian chhun pumpui a ni a ti a. Thenkhat te hi chu Pathian pawn min pawl hman lo a ni. Pathian hi i bia i bia biak ve che duh a, mahse a biak hmanin i awm lo va, tih tur kan ngah lutuk a, an in chu tawp zan ni bawk a, ka hau hrep dawn cheu. In rau loh chhan ber pawh hi Lalpa tan hun in nei lo a ni. Lalpa tan hun in nei tlem a niang. He khawvel hian Lalpa tan hun a nei tlem ta. Fate tan hun zawng zawng a hmang ral a, mahse tawpah Edika te an chhuak a. Lalpa tan hun kan nei tlem ta a ni. Kristian chhungkua a tha. Kristian chhungkua te hi keini din tur a ni lo, Lalpa din tur a ni. Keini chuan Lalpa kan dah lal ber ang a, Aman min din sak ang. Pathian fakin awm rawh se. Davida tawngtaina hi a ropui ka ti thin. Ie, Lalpan a din sak chuan danglam asin. Amah kha lo bawhchhe mah sela a la tlai lo va. Davida tawngtaina chuan, Aw Lalpa, Pathian, Chhungkua ka din sak ang che, i chhiahhlawh hnenah i tih kha hre reng ang che. Davida hnenah, Davidan a chhungkua din turin Davida hlawhchham. A fanu Tamari a fapa Amnon a pawng sual, a zahthlak tir a u, a lu a vaivut a phul a nih kha a zah zia chu. Tichuan a fapa Amnona chu a fapa Absaloman a that leh bawk. Unau inthat. Billy kan tih zawng zawng a broken ber chhungkua an ni. A fapa Absaloma lal atana a beisei a hualin a pa tha tuma a um leh. Davida tan hian chhungkaw din ngaihna a awm tawh lo. A dintu Lalpa hnenah a tlu lut a, Lalpa buaipui a, Lalpan a din sak a. A fapa Solomon-a hmangin a lalram a din thar leh. Lalpa fem rawh se. Chuvang chuan Zaina in chhungkaw dintu tak tak chu lei leh van lal ber hi a ni. Lalpa din lo chhungkua chu sumai din pawh ni se a chhe leh ang. Ar hmangin din suh. Kan ti kheuh kheuh tawh mai dawn. Ar hmanga chhungkaw din te hi a building chu in sa thui viau anga a chhungah zau deuhin Lalpa thlamuanna tel lovin Zau deuhah zim deuhin in awm mai tur a nia. Chuvang sawn zaninah hian ar chu ar a ni. Isua chu Isua a ni. Isua aia ar han dah lal ringawt mai chu a ni thei dawn lo a. Chutiang deuh chuan zainah pawh hian thil dangah pawh a ni tho. Kha Babel in sang sak an tihchhiat Pathian ina a tihchhiat san bawk kha Ziak inthup a awm a, naupan lai chuan vantawng in sangha tum a tih ngawr ngawr kha kan hriat dan nia. Mahse ziakah khan thu inthup a awm a, chu chu lung ni lovin lei rawhchan an hmang a, a ti a, a lungphum atan khan a inngahna atan khan lungpui hian Krista entir zel a, lei rawhchan chu mihring siam chawp a ni a, Lung ni lovin lei rawhchan an hmang a, a tirah tawnga in ang vek a, thuhmun vekin pakhatin suah dur rawn la rawh tih chuan suah dur a la mai a, pakhatin lungral rawn la rawh tih chuan lungral a la mai a. Amaherawh chu Babel insang an han sat na kha lei rawhchan kha an hmang ta a, lung ni lovin mihring siam chawp kha lungpui chuan Krista a entir a, tawpah sawn Pathian a thin a ur ta a, vantawng in sak an tum a, A rawn ti chhe ta a, chim ringawt a ni lo va, an tawng a ti hrang thut mai a. Zakunga'n Thuama hnenah suah dur kha a tih veleh Thuama'n lungral a pe ta daih mai a, an sa chhunzawm thei ta lo a ni. A ngaihna awm ta lo reng reng a, pakhatin chhehni a lam a, pakhatin tubo a pe a, tiang khan an buai ta vek a mai a ni. Hnam khat ni si kha an chawng a hrang ta a ni. Inah kan awm a, Isua lal ber lohna chhungkua ah chuan. Dawhkan khat a chawkil si, thla khat theuh theuh, pa leh fa tawng a hrang a, Mizo tawngin kan inbia a, pa in Mizo tawngin a bia a, A fapain a hrethiam tlat lo, lung lova la ta tlat mai a, tawngkam inhmuh pawh kan awm thei ta lo va, kan inbakkaih titih zel ta mai a. Unaute aw zaninah hian leirawhchan a insak chu a chhungah hremna leh hrehawmna bak a awm lo va, Lal Isua Lalberna chhungkua chu rap inchhawlbuk pawh ni se, Lalpa chenna chu van a chang thin, Lalpa hran rawh se. Zaina hian a pawimawh ber chu Pa ber lalna inchhung nge a nih, Nu ber lalna inchhung nge a nih, Isua lal ber na inchhung, Pa in thu a neih ngam lo. Ngawi rawh, Lalpa thu ni rawh se. Lalpa thu a nih chuan Pa thu ni lo mah se, Amen ka pe ang ti te inchhunga Isua'n a ropuina a tarlang thin, a thlamuan thin. Zaninah chutiang chuan i avangin eng pawh ni se he khawvelah hian thlah chhuan generation chhuan kal zel Zoram hi awmna tlak kan thlah te kan chhuan te kaw thang thar leh zel te ina he ram hi awmna tlak a an siamna tur chuan nang nu nang pa nang thalai I nuna Isua a lal ber a ngai Pathian vang rawh se. Tuna nation hnam anga khawvela min pho chhuak tu hi a political party zawng chuan mnf khan independent an sual a, an ni kha a ni a tih thei anga mahse chu pawh chu a ni ber lo. Nation anga min pho chhuak tu hi kan pi leh pu ten Lal Isua lo ring ve tawh ro tih an ring a, an nunah lal em em a, An se chhun khuang sawi an bansan a, tichuan an zu hmun zupui khawn te an bansan a, Isua lal ber an ring a, an khaw lal ten an khua atang an hnawt chhuak a, an buh leh bal pawh seng thei lovin thlaphangin an ko chhuak a, an um chhuak a, mahse an eizawnna aiin An ni tin mamawh silh leh fiahnain Isua an nunah lal zawk a ni. Pathian vakin awm rawh se. Chumi lalna rah chu thang thar te hian vawinia kan lo tel a ni. Tun atang hian kum 50 lo liam leh ta se. Tuna Mizoah hi chuan Isua i lal lo em mai a, kan ho tawh ngawtin ka ring. Tun atanga kum 50 chuan Zoram hi awmna tlak a ni tawh lo vang. Chuvang chuan zaninah chhandamtu atan kan duh a, lal ber atana ring leh turin zainah hian i nuna i ngaih pawimawh, i eizawnna emaw, i sum leh pai emaw aiin zaninah Isua lal berah lo thlang leh la, lo ring leh la, Lalpan i thlah teh a, hna rawn thawk leh dawn. Lalpa kher maw se, a la tlai lo, tlai nu a awm lo tih hi a ni. Ka fapa hi ka enkawl hman lo. Chanchin tha hrilhin ka chhuak char char. Nova hnena ka hriat reng chu, Nova, i chhungte tan lawng tuk rawh, a ti hmasa lo reng reng a, Nova, i tan far thingin lawng tu rawh, lawng tuk rawh, a ti a nih kha. Enge Nova'n kum za chhung teh meuh mai dawn thaw, Lalpa thupek a buaipui a, a chhungte an lo him mai. Pathian thu hi buaipui ila, Pathian thu bak kan chhungkuain himna kan nei lo. Pathian thu hi buaipui ila, a kohhran ho te, a thu te, amah fak te, a rawngbawlpui te hi a chilh hrim hrim ila. Lalpan a buaipui mai ang. Vawinia hian ka fate ka enkawl thiam lo. Mahse, vawinia hian fa pathum ka nei. Then chu kan kum 20 an pel tawh, then chu kum 20 te an ni. Mahse, a te ber pawn zuk leh hmuam a ti lo. Vawinia ka sawi lan duh chu engvang nge? Ka hlauh loh chu hei hi a ni. Fa enkawl thiam pa ka ni lo a, mahse an pa hian Isua lal ve tlat. Pathian vakin awm rawh se. Chuvang chuan a lal lo ang tih ka hlauh ber a ni a, a lalna hmunah chuan Lalpa a ropui dawn tih hi a chiang em em a ni. Chuvang chuan Zainah hian hei kan ngaihtuah pawimawh hle in kan hria a, chu Isua lalna chhungkua ni tur chuan zaninah hian Pa i lo lal zawk thin em? Eizawnna a lal zawk thin em? Isua nge lal tih hi Zaina kan ngaihtuah a pawimawh hle kan hria. Chu chu kan sawi lang duh a ni. Tin, hei. Kei chu kan nu nen chuan inthlau tak kan nia, kan nu chu lehkha thiam a nia, kei chu drugs avangin ka zir tur ang pawh zir zo thei lova tia awm hi ka ni a, kei ai a fel zawk a, tin kei chu street atanga piang thar ka ni a, hei kan unau hi lehkha naupan lai tanga Sunday school kai kim lawm an la vek, la char char chho deuh vek an ni a, tiang chuan Ka unaute ho, kei ve thung chu vawi khat mah kai kim lawm an la lo ka nia. Chuvang chuan street boy atanga Christian a lut ka ni. Tiang chuan ka nia, ringtu a lut ka nia. Chuvang chuan ka tawngkam te pawh ka Pathian thu sawi lim chuan a slang khawp mai. Marawh chu min hrilh tu an awm ve zel a, a inhrilh var ve zel a. Lungngai lo phawt mai la min hrilh thei tu an awm chhung hi chuan min hrilh duh tu an awm chhung hi chuan min hrilh a kan insiam tha ve zel a tiang chu a nia. Tiang chuan Pathian thu ka sawi pawh sawi bawl bawl mai ve thlem thiam lo ka nia. Tin mipa leh mipa inhrilh ruk te ngai thei miah lo ka nia. Vawikhat chu kan team senior hian kum upa lam tawh hian ka beng bulah min rawn hrilh ru a, mipa in hrilh ru ngai lo. Hrilh ruk ka duh lo tikhan sawi mai rawh ka ti a. Mipa si thian ho zia in hrilh ruk su su te hi a nalh lo, a thing lutuk maw. Chuvang chuan kan sawi ngam tur chu kan sawi tur ni mai a, kan sawi ngam lo chu sawi tlak lo a ni mai. Kan sawi ngam lo chu sawi tlak lo a ni mai a, sawi lo mai tur. Kan sawi ngam chin chu sawi tlak chin kha kan sawi mai tur a nia. Tiang chuan Pathian lalna kan han hria, kan inneih hlim hian A, mi mawl tak mai kan nute chhungkua leh keini chhungkua chu khitah leh hetah high class leh middle class pawh ni lo BPL BPL ah pawh kawmthlang thlang leh khutah mi zawng zawng kawmthlang class kan ni keini chu. Tiang chuan kan class pawhin san hlei hle. Amar chu chuan ka sawi lan duh chu Pathian khawngaihna avangin kan nu hian kan committee team thil kan han rel ve te lo inrawlh ve dawn te hian Roma ko lut a, lo inrawlh suh. Hmeichhe nih kha. Nakhinah room ah min hrilh leh mai dawn nia, i pasal ka ni advice mi pe thei. Mi zingah chuan hetiang hian min hrilh kauh kauh suh ka ti mai. Counseling class pawh ka nei nual tawh a, thenkhat nupa tam tak an pa te ler chhan tam tak hi chu an pa sal te an dah zero leh lutuk a, mi zingah te nang ve hi su ti ti vak vak mai, i duh ber a nih kha i nei. Nang ve hi chu chuti khat i in pasal te hi Isua tih loh ah chuan in hero an nia, chuvang chuan kan zah tur a ni. Isua lalna hi chu kan zah lo thei lo, Abrahama te kha Sari khan Abrahama a nia hming kha maw? U Ab a ti lo, U Hamte pawh a ti lo, ka Lalpa, my Lord a ti. Ka Lalpa a tih chhan kha engvang nge? Abrahama khan Pathian a ṭih a, Pathian a ring a. Abrahama nunah khan Abrahama ni lo, thuneitu dang hi an awm a ni. Abrahama'n a nunah thu a nei ngam lo va, a kotu a thu zawk. Lalpa hmel rawh se. Chu chu Sari hian a hmu chiang em ang a, a ngai nep thei lo. Pamawl te lehkha thiam lo zawk pawh ni mah ila, nupui te hi MPhil, Double PhD thu a ruk se. Chutiang pawh lo ni rawh se zaninah hian Isua lalna hi chu an zah nge. Isua hi lo lal ber se, Sabengtung chungah Isua chuan kha chuan nu hovin khatiang Sabengtung donkey mai mai chungah an puan an phah ngai reng reng lo va, mahse lo phah sup sup mai ni. Nangmah hi ropui tum lo la Isua i nunah lal phawt rawh se, Lalpa hmel rawh se. Kohhranah mi fak hlawh tum lo la, i nunah i ngaihdan aiin Isua duh dan lo lal se, chhuat nawttu ah lo hmang che, a hniam berah pavalai member ah a lo dah mai mai che, eng chanvo mai nei lo a, zai apiang a tia i phar theih chuan lo lawm la. Isua lal phawt chuan Lalpa hian. Chawi mawi la, a chawi sang ang che. I lawm chuan zahawmah siam ang che. Lalpa khem rawh se. I lawm chuan zahawmah siam ang che tih hi Pathian thu in min kawh hmu a ni. Chuvang chuan thil dang hi lawm vak lo ila, naupang te anga Pathian ram min a lawm loh chuan a ti a ni. Petera te lawm dan leh naupang lawm dan kha inang lo reng reng. Naupang chiah kha chuan a Isua chiah kha an lawm a, Peter te kha chu an duh am hret a, Isua bakah vanramah tunge ropui ber ang tih kha an lawm tel a. Kha kha Isuan a duh lo. Naupang te anga lawm kha a duh a ni. Chuvang chuan vanramah tunge ropui ber ang tih lo lawm teltu kha a vaw thla a. Vanramah tunge ropui ber ang tih pawh hrethiam ve lo. A Isua lawng lawng lo tleipuitute kha Isuan Pathian ram chu hetiang mite ta hi a ni a ti. Pathian ram rawh se. Chu chu zainah hian Pathian tuin a min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan Isua lal a hnuaiah Zainah hian tunge lal, enge lal ber tih hi kan ngaihtuahna a lo awm se, chu chu Zainah hian kan sawi lang duh a ni. Pathian lalna hi kan hriat chin a pawimawh hle a, khawngaihin tikhan rawn kal sawn lovin kan team member khan ding lawk se, Bobuia leh Albert-a kha chawheh deuh ber pahnih kha leh anni pahnih hi ram Lal Isua tehkhin thu a sawi a, Engkim chu a lal sia, a tehkhin thu ni loin a tak tak. Lal Isu, ramhuai man pahnih thlan atang a rawn chhuak thin a ni. Bible ziah dan chuan an ramhuai kha rapthlak lutuk avangin an kalna hnuah tuman kal ngam tawh ngai lo. Isu an tawk ta a, chung ramhuai man te chuan Nazareth Isu, Min ngaisa tur a mi lo kal. Min hnawt chhuak dawn rau rau a nih chuan kan duh duhna kan kal ang vawk rual ka chhungah sawn kan lo va lut ang e. An ti emaw in ti a? An ti lo. Min hnawt chhuak dawn a nih chuan vawk rual ka chhungah sawn min luh tir ang che tiin an ngen a. Isuan thua pek hma in an lut lo. Ramhuai te hi tu chunga awm nge an nih? Tu hnuaia awm nge an nih? Ramhuaite chungah pawh Isua kha lal a ni. Pathian vakin ram rawh se. Isua'n thu a pek chauhin an kal thei. Thu lo lawk. Ramhuaite hi zalen deuh an duh duhna awm thei emaw lo ti mai mai su. Isua thuneihna hnuaia awm vek an ni. Pathian vakin ram rawh se. Ramhuaite chungah pawh Isua hi lal a ni. Chuvang chuan enge natna rawn thlen tir? Zainah hian Pathian khawngaihna avangin Israel a la ni. Saw, Aizawl veng laiah kuminah kan crusade laiin a la rei lo, thla hnih, thla khat vel chiah la liam ang em? Ka chiang chiah tawh lo, thla hnih vel a liam tawh ang. Aizawl veng lai kohhranah crusade kan neih laiin ka pa cancer tih min rawn hrilh thut mai a, kum 80 chhuang a ni tawh. Mahse, cancer Lalpan min dang lo. Mahse, cancer chungah Isua Krista hi lal a ni. Lalpa kan rah se. Engkim chungah lal a ti alawm Bible-in. Nang chu cancer kha lal zawk tlat i ni hria a, harsatna lal zawk tlat i ni hre zel a, harsatna chungah Isua hi lal ber a ni. Engkima chungah Isua hi lal a ni tih hi khawvel hnam tin hian hre rawh se tih a rawn puang chhuak a ni. Zainah hian hei kan ngaihtuah pawimawh hle a ni. Tichuan, pakhat ka insawi lang leh lawk ang a, Khawngaihin Albert a han ding leh lawk teh se, example, hei min lo hrethiam ula, mi han zui a Pathian thusawi an tehkhin thu han copy tur ang chi hi ka nei ve lo va, tia mahni nia tia tei chho chhuak chho a tia rawn ti chho hi ka ni ve a, chuvang chuan ka tehkhin thu chuan mahni hi a ni mai. An mahni pawh zawt ula, eng angin nge ti mai kal pawh ti ula, a tehkhin thu angin an ti mai ang. Le, mai lo hrethiam ula, Fela khan ding leh teh se kan leader kha aw. Umm tichuan han pawt bet teh han man bet teh le aw a man be Albert a hei Nehru nek ha zawk a hi eh Nehru court kan tih nge Nehru nek kan tih nge hemi ha zawk a pawl ha a hi misual a nia a man bet eh mi aw misual a nia a man bet tupa saw police a ni mahse constable a ni kei hi SP ka ni SP daih ka ni kei chu kan inthlau lutuk. SP ka nia. Tichuan, SP hi Isua a ni. Tichuan, a man bettu Police Constable chu Setana a ni. A man be Albert-a hi nangmah i ni. Albert, lo kal rawh le, Isua ka ni ta, ka lo pui ang che, ka lo thlamuan ang che. Lo kal rawh le, thlamuang takin awm rawh, ka lo thlamuan ang che. A hria chu hria lawm, thlamuantu ka nih pawh a hria lawm, mahse ka thlamuan tura rawn kal thei lo, engvang nge? A chham i chhang zuah zuah mai a. A lawmawm e. Engvangin nge chhandamtu ka nih a hria a, thlamuantu ka nih pawh a hria a, min rawn pan pawh a duh a, mahse engatia rawn kal ngam lo? Hlo a nei, a man bet alawm. Constable thlah rawh. Aw, Constable chungah SP in thu a nei. SP in a ko va, engvangin nge Constable zawk kha hlauh le? A lal lo zawk natna te, chan hlauhna te i hlau a, channa thlentu chungah pawh Isua hi lal a ni. Lalpa kan mawh se, engmah hlauh awm awm lo khawvelah hian Isua hi lal ber a ni, Pathian fakin awm rawh se. Thu lo leh lawm awm e, rinna ke in pen dawnah mial mahna dah lo maw, leh lo mai siangah, leh mai siangah, a ni leh lo mai ngah, a ti lo lawh hlawh mai ang. I ti zel a tum hi chu i tum ngun a, Pathian pawl theih tur che a han awm pawh i tum ngun a, Lalpa duh lo zawng han thlah pawh i tum ngun a, mahse thlah ta ila ka chan mai ang asin te i ti a, zaninah hian hlau suh, thla i channa thlentu chungah khan Isua hi Lal ber a ni, Pathian bawkin awm rawh se, engkema chungah Lal a nih avangin engmah hlauhawm a awm lo, thlamuang takin awm ro, keiin khawvel ka ngam ta. Khawvel a ngam tawh, thuneihna a laksak tawh, thuneitu a ni tawh. Chuvang chuan Lal ber hnuaiah Zawlnei Saia bung 26 chang 13 chuan, Aw Lalpa, nangmah chang ni lo, Lal dangte pawhin kan chungah thu an lo nei tawh thin a. Tunah chuan nangmah puihna ngeiin in in chauh kan lam tawh ang. Lal dangin keimah thu a lo nei tawh thin. Mahse heng ai pawh hian nang chu thupuan bung 19 chang 16 ah engtin nge a ziah? A malpuiah chuan Lalte lal leh hotute hotu te inziak a, lal zawng zawng chungah leh hotu la awm thei zawng zawng chungah pawh hotu an ni. Chuvang chuan engkim chungah Isua lal a ni tih Pathian thei min kawhhmuh a ni. Engkim chungah lal a nih avangin engmah hlauhawm a awm lo a ni tih min kawhhmuh a ni. Chuvang tak chuan Paula chuan Bible-a an duhthawh khawp mai a, mitin Isua hmingin an thingthit nan leh Mitin vana mite, leia mi an tia van angel te, vana mi mipui ho leh angel te ti tawng aw, leia mi, lei hnuai mitthi khua mi zawng zawng pawhin Isua Krista chu lei tinrengin Lal a ni tia an puan nan Pathian fakin awm rawh se. Kan lei ngeiin harsatna kan tawh nia pawh ka hlau lo. A rawngbawlin ka kal zel dawn. Chahna leh mittui lo thleng mah se Isua hi lal a ni. Lalpa fem rawh se. Na, natna lo thleng mah se, natna a dang dawn lo. Natna kha i vei lo tur bikin a dah dawn lo. Mahse natna chungah lal a ni zia hmuh tir se a duh zawk a ni. Lalpa fem rawh se. Harsatna nei loin a siam dawn lo che. Harsatna i tawh pawh phal ngei ang. Mahse harsatna chungah lal leh thuneitu a ni zia lan tir mai dawn zawk a ni. Aw tiang anga lal a nih avang chuan Zainah hian i lei ngei Isua lal a ni tih he khawmpui atang hian a tawp atang hian lo puang la, ṭahna mittui karah pawh, hrehawm karah pawh lal ka nei lei leh van lal ka kal zel dawn lo ti la, i hma hruai zel ang Lalpa fakin awm rawh se, Aman a hruai zel ang che, a thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.